nằm te zinga ta ka hruai chhuak ang chowa ram zong zonga ta ka hruai khawm ang chowa in ram nge ya ka hruai kirdon si chowa thil thei lo nei na langa manlai chon china po ama in vai puta chang to chu eng nam ma hi an ding chuak le to ngai lo ma se ji akin awma tin athleng dik bokani kum sang ni zet mai khovel mun sang sanga vai butang mai dar to nasataka ti du dale an rama chen ve po an phal reng reng lo chu an ta na ram tiama chuan an kir le ta hrilhlawkna kum zabi enga muzat lo in up to chu ti lo tling turin Israel ram chu apiang non ne a Ruhro Ruam Inlarna chu ma se Inlarna chu ala thleng kim lo a pathum zinga pani chu thleng to a ram tiama le le na le politics lama harna te ti chuan hrilhlawkna nunung ber chu lo thleng le do na alo thlen huna chuan khovel pum hi a ngur ning do na ni a chan chu Israel hi ram dang ang ani lawa pathian hrilhlawkna sana pui ani eng thil thleng mai po in room thaina te in do na te hian hun chirna a pen khatin min son pui zela a top thlengin lo ngai thala Israel hun ton to le laton le tur te chu a bula tanga top thlengin Ruhro Ruam Inlarna zia in awmani kan suang tuang ai main a hnai tuang Ruhro Ruam Inlarna thil mak hrethiam tur chuan kum sang ni zanga chuang kalta Israel te nam zalen ani ma a khan kan let le ngaya nen lo ni to a then than ni in an rama chen ve po phal sak lo an ni thin kum zabi ma salama khan marlama nam te chu Asuria chuan na ti chia a tuna chuan Juda chi abang to a Rabia ti chak lo ni in then than an ni boka chu Israel lal nung te hun lai lal chak lo tak tak Jehoahaz Jehoiakim le Zedekia te eiru chunga ro rela pathianaya milem bia le thenom lal ram te ta na zuamom taka ro rel tu te an ni temple chu lading reng ma se mun thiang hlim atling zo to lawa milim ten ti borbang zo to in a zaum na chu duam nei na lualan to ni zol nei Jeremian alo vau khan to angin kum BC zanga somkua pasaria khan hrem an lo ni to Babylon lal Nebuchadnezzar chuan avoi ni na tan Jerusalem aruna hemitum hi chuan khopui ati chelowa ma se sang tam tak chu salatan manin a hruai ani chung jinga chuan mizaom tak tak te thil siam thiam te sipai te po telin zol nei la nau pang tak Ezekiel a po tela kumsom ni panga chawa upa ani Ezekiel hi pui thiam chung ko tanga chor chu kania tempula thok tura ruat ni in Mosia danang chuan kumsom thum ani chia tanga pui thiam na thok tura hualani ma se hruai bo ani ta ka wangin pui thiam ani hun tur chu a thleng thei talowa Babylon sal te ta na homna turan buat saina hun Babylon ram ke barlui kama tel abi pa hruai ani chu huna chuan Judami le sa te chu khua khirna hnuai aumin pathian le temple nai theilo tura lak ran an ni kumnga chung zet chu an zinga chuan Ezekiel a chu khosave in ngoi rangin ami ten thil sual ti an chhun zom reng mai chu a thlir thina mi tam tak chuan ram dang dai an om chung poin pathian chuan a hnu chon hlen do nem ni ti in an mangang hle to a then khat chuan beise na in siam chopin hremna lai lo kani an ti a Jerusalem chuan do thei takin a tuaranga eng tiknia emo chuan ram tiama an kir le ang ti in then khate ro chuan beise na engma an nei to lova Babylon culture anin papek to a Israel chuan zalen na aswal chu a hnelo mai nilovin a thil tumpo a hlok to a thuthlung an phatsana apoi berzok chu an beise na an hlok to ani Ezekiel chuan khovel pahnih inkar om ni in a inhria thutiam le hrem na inkara pathian rongbol nan anun pumpui chu hmang turin a inbuat saya ramdanga mipui chaklo tak tak te chau chu tuna a hmachon thei te chu an ni ria pui thiam ani thei hun kumsom thum ani chi chuan Ezekiel chu pathianin aron beta chat maya thok le khada van aron in honga thlipui anga thokin eng le trek na satak nen chhum te chu mei al ang main a sen phuta
chung kara te chuan pathian van tir ko cherup te an ron langa thil nung pali mihring ang mai hi an ron chuaka an vai mai chuan thla le hmai pali an nei thawa malama mihring hmel an pua ding lama sakei bak nei vei lama bawng pa nung lama mupui hmel an ke te chu an thluang ngi la an ke bor te chu dar no tle tang main atlevara an kianga chuan tolai lir ke pali oma a ke kual chunga ke kual dang omang hiania atlang kual chu mitin akhata inlarna hrilfia thiam rual lo ane exile chuan a thil hmu tang chuan pathian ro pui zia hria in a choi sanga temple kalsanin Jerusalem chu an hu chona chuta chuan mel maram chunga saltan na hmuna ngei chuan pathian in a hnena thi hian a soya mihring fapa i kein ding chuak te i hnena thu ka soi dawn exile chu leia atlua hlaunain alo khata pathian chuan a kuta le khazil hlanin heti hian a soya mihring fapa le khabuzial i hmu hi eila ti chuan kalla Israel chung ko hnena thu va soyang che le khazia phek ma le nung te chu tra na le rum na thu hlirina khata exile chuan a eya hrem na thu kengtel ma se aka a chuan khoizu ang mai na thluma khata tang chi khan exile chu zol nei alo ni ta ane pathian chuan veng tu ta na ruata tluche to te zong chuaka bau khan ngai te bau khana au chuak turin tu man an ngai thak du lo po au zel turin a har salai tak chu han thin lung chu ti sakin oma mi te chuan a ngai thadu lawanga a taksa in atongang chu tiang chuan ti tur ma ba khirle danglam tak mai nei chuin bul atan ta exile chu aka ni lovin a taksa in atonga ngai don ta ane pathian chuan threm nal lo la thleng tur chu thil engemaw hmanga en tir turin thu a pe a ni zathum chum ko zet chu sei sir zongin veilam delina mutangai don ane chu tiang chuan Israel mi te kum khat sualaya ni khat zel aturang tin juda te sual mo phur turin dinglam delin ni somli dang amule bokang changpe rasia manga e khoro to in aurnan amangang Jerusalem chu tramin an waidon te an tirna ane chumi nuwa chuan ngun hamin alu me turatiania asam chu mun thuma thenin mun khat chu haral turane mun thuma thena mun khat dang chu ngun nama sa chumin thlilen dar tir turania adang chu puan mora fonin then khat chu meya ro turania akang ralanga chu tatang chuan Israel nam pumpuya me chuakanga Jerusalem mi te chu mei le ngun namin ti chia in ram tina an tlan darang ti chuan a har salai ber ha thleng don ta pathian chuan a hnena heti hian a soya mihring fapa i du lai tak katina thudanga kalak sak don na che i tapri turani lova i mit tui atla turani heklo ngoi rangin in nidla lusu nangin omsu dir khimla phekok bunro i mai tuam sula lusu na yang e heksu chu tiang chi chuan a thleng boka exile nu pui chu thia nima se aturna le asun na chu ti lan khap tlat ane chu tiang chi chuan Jerusalem tluk chiat na chu a thleng do na ne rang takani anga khongai na om hau loin le sun na hun po om hau lovin exile chuan eng kimachana a in a temple le a mangai manu pui po a thil chan zong zong ai chuan pathian chuan thu thlunga hlana Ruhro Ruam Inlarna chuan Israel hun ton tur tarlan ania ama in exile chuan thil ti thei rual lo alo tong to a Israel kong zo tur hrilhlawkna Israel hun ton tur atluk chian na a pian non le tur thu le ni hnunga siam thar le ani dan tur hrilhlawkna chungchanga te hian a hran pa tuai hriam tu anom lowa pathianin exile kut aron bona tang chin ain tana ti chuan mun ruak veka tharau ang main hruai ania chu mun chu ruam ania zau re takle khoro el tiang ania ara pom na chu aram lei lung pian zia chu ani haulowa lei khu bo vek tu zok chu ne Ruhro chir sen lo Ruhro chu a khoro lu tu ka panga lei thi chat riak ruak chunga te chuan hom zenei lovin ain chap dar nuwa ya ngai sa kan lo
chung nun na nei to lo Ruhro cham bang zinga chuan exile chu kaltirin ni in na sataka lo em to Ruhro tam tak te chu ara zong chuan an ri ruapa chu ti lai tak chuan thil engemaw hriat chhuah zawk ania chu ruam chuan Israel chu ti chiat nei in an ram pawh lua theilo siam an ni a ram nei lo le nu chhawn an ni na le an hnam chu na sataka hnu hniam an ni zia a en tira chu tia ngawi renga hawm lai chuan Pathian chuan exile chu zawna khir tak mai a zawt thuta mihring fapa heng Ruhro te hi an nung le thengem exile chuan chu ram hmel hmang chu thlir kuala nun na reng om lo na le nu chhawn ram chu zawna chuan hlo thawna kengtela han ngai tua mai chuan an nung thei to lawang Pathian chuan thil thei lo pawh a ti thei ti exile chuan a hre chianga thu hnuai rol takin lalpa nang chawi ni hria e tina changa ti chuan Pathian chuan suang tua phak bak thil a ti ta a exile chu Ruhro hnena thu sei turin a ti a heng Ruhro chungchang thu hi puang la Ruhro hnena heti hian soiro lalpa thu ngai thlateu heng Ruhro te hnena hian lalpa Pathian chuan heti hian na ti ngai teu nangmania thawkna kalu tiranga ti chuan in nung leang tharui ka peng chewa bunin a khu leng cheu ka thawk khumang chewa ti chuan in nung leang ke hilalpa chu kani tin hriang thil ho mai ni na langa nima se exile chuan rin na aneya a zawm ta dingin tuipui thi lam chu a hoya a soitram chia tia chuan lei chu aron hing dera a masabera chuan lei hnuai atangin thawm zawi te a lo chuaka ma se thawm chu a lo ring ta hle a ruama chuan a thang khawk ruma riring tak chuan Ruhro te chu a soya an lo chetana an in zom tana an mani peng dang te chu an zong kuala dik takin an in rem khawma nung zang ru tin te chu in zom khawmin malpui ru te chu khela an in vua nak ru le lu ru te an vai mai chuan an omna hmun tura tak an in vua hloma ti chuan tharui aron in siama tin taksa chuan ru te chu tuamin vunin taksa pum chu a tuam ta boka sipai dar sar nuai to chu a hma a amit mu nge ya an ron in siam thale a mithi mun lo ni to thin chu voile khata mi hringa khat ruama a lo changta a ni e nun na an la nei lowa an la tho thei lowa an che son thei hek lo mi hring pian zia an neya ma se ruang an ni reng tho si ti chuan Pathian chu aron tong chuak le a exile chu thu pe in a ayaril zok ti turin Ruhro chungchang ni lovin tharau hnena thu sei turin tho hnena nge mai chuan mihring fapa tho hnena thu puang la heti hian tho chu hrilro thlipali te tangin tho local la heng mi tha ruang te tho khum la lo nung ro se atia exile chuan Pathian thu chu o in chung thu chu a han chama chiang taka hriat thei si mu thei si lovin thli chu ron thaw a hei hi thlinaran ani haulowa tho ani Pathian tho an hnena ron chuk nge yani adama siam ani lai hlum hmanga minung siam ani a nun na tho a thok luang chia kha ani ti chuan chung taksa te chuan thotan ta a an om te aron lianin nun na chu an hnena chuan aron kir le a exile an chung sipai te kai tho ma chuan Israel te nun na chin chiana chu aron piang don le a mi lo thi to chu Pathian in nun na pe in a kai tho le ni he Ruhro Ruam Inlarna hi a poimo tia chiang le a chan chu Pathian chuan chiang taka a hriat thiam ma chuan a hril fia ani Pathian chuan heng chang lia te hian aum zia soi fia mihring fapa heng Ruhro te hi Israel mi pui an ni a kan ru te aro zo ta beise abova tha tham kan ni an ti chu wangin an hnena heti hian puang ro lalpa Pathian chuan heti hian ati kami te o in thlan te chu ka honganga chu tatang chuan ka kai thawang chu Israel rama ka hroi kir le don cheu ani chu ti chuan nang ni kami te chuan in thlan ka hona kalak chhuwa huna cheu chuan ke hilalpa chu ka ni tin hriang nangmania ka tharau ka danga in lo nung anga in rama ka hruai ang cheu ke lalpa hian ka soi ang nge in ka ti tin hriang
heng chang li te hian Israel hun ton to ton mek le la ton tur te a pholanga thil pakhat kan hriat ngai chu khar ruama Ezekiel a hruai ani chan chu thlarau lam le hrilhlawkna lama ami te chung chang dik tak mu tir turin ani he ruam hian saltan na en tira ruam chu hremna le thina hmun soinan man thin ania Israel chu atlang thiang lim Zion na tang chuan hnu niam ania vaivut hmuna chan tir ani ti chuan Ezekiel chuan chu hmuna chuan minung reng reng a hmulowa Ruhro te chu nam zong zong thina chinchiana ania hei hi an chor chuan na hmuna tan orena engma soi chuak theilowa an om thu inlarna ani pathian chuan ami te Israel mi te a soina ni in Israel mi te chu kumzabi anga maza chung chu ram tina andara temple nei lovin ram le lal po nei lovin tong thu mun po mang thei lovin heng Ruhro te hi an nung le thengem tia pathian in a zo kha Ezekiel a en chin atumna ani lowa ami te tan zo kane thil nung zong zong an thia engma chambang aum lo nuwa pathian chu che a ni e pathian thu thiam chu alang fi hle ani thina ta kai thowa anin hlom khom le na tur thu pek po thu chawin apuang chuaka ama sabirin le hnuai tangin thom alo chuaka ti chuan ru te chu an lo in zoma chumi hnuwa chuan tharhui le ti rhol te alo om le a ma se nun na tho ala tel lo hei hian Israel siam that le na tura ama sabir en tira chu an rama an let lenga an ram an thu nei na rama chuan kum sang ni don lai chu Ezekiel in larna hi a thleng don lo emo ti mai tur ania kum som sari edi a khan Roman sipai te chuan Jerusalem an ti chia a temple panina an hal boka Israel chu nam anga ding chuak tur chuan a tha a zoi zota Israel mi te chu Roman Empire an dar taloma a hnuwa chuan Europe North Africa Asia le America a te an dar zui zela foreigner angin an khosa en dong an ni fo thina ngai sakan hlo lowa ti du dan tuara ti luina an rin na te thup tir an ne chu tiang chu juda te thil ton rak thak tak chu ni a khovel pum maya chuan mi khualanga en an ni a pathian biak na temple nei lovin mani ram biak po nei lovin pathian thu tiam man lai thu ziak zol nei ten an lo zia chuan anin ham tang ram ani kum zabi masalama khan pathian chuan mosia kal tangin hei hi alo la thleng nge yang tin alo vau khan tua lalpa chuan khovel pum puya nam tin zinga ati darang chu chunga chuan thinga siam le lunga siam pathian te chibain bukanga in pi pu te point an biak ngai lo te chu in bedon ani khoyama aral muang taka om hle theina mun in nei lowang lalpa chuan ati thlaphang rengang chuwa in bei dongin in bei sei abo hi alang an ni na chu dal tel angin langma se abo hul hual chuang lowa Israel mi te chuan an tong an rin na an nam zirang le an rama an kir le bei se na te chu an vong nung rengane kumtinin an saltan na rama te chuan kal hlen ku tan hmang thina chung huna te chuan pathian thu tiam thleng theilo turang mai alang si chu an soinon le thina nakuma chuan Jerusalema ti in chu bei se na chu ani thu tiam tinung thar le thin tu chu a chan chu thil lo thleng theilo ang mai angai chu kum zabi masalama zialan alo ni tat sia vai vutang mai hmun tina dar to te chu an ho khom le don ani churam an lo rau san to chuan para chuanga namte jinga chuan ming an lo thei nil to Israel ngei po chu lamrik le ani ang chu ni chu a to pa chuan thleng ta ani rap thak takami tam tak than ni a thil tam tak ti chia ta nei nu me ini som pali sang kha ko som li pariata chuan David Ben Gurion na chuan mi tam takin atakin alo thengang ti an rin ngai reng lo chu ha puanga Israel ram chu lo piang ta Israel ram kum sang ni lai om to lo chu nun tharin alo kir le ta mission history a chuan hetianga official a puan ala ni ngai lowa kum sang bia ha voi khatna tan Judami te chu an ram dik taka ngei chuan Israel ram din chuak turin an kir le ta Ruhro te chu an in zom khom tan ta
an mi te chu an ram tiama chuan an ho zela chu mai ani lo Ezekiel hrilhlawkna chu aron lang chuak zela Pathian chuan Jerusalem katung ding leang tin temple ka satha leang ati mai lowa heti hian apuang chuaka ngai te u ke ngei hian Israel fa te chu an kalnaram nam dang ji nga ta kalakhom don til tin atangin ka hruai chuakanga an rama ka thlenang kum reilo te chungin khobel ram sang za chuang atangin Judami makta duai tam tak chu an ho to a United States atangte Ethiopia Russia Argentina atangte po in tong sanga tong thin te ma a Jerusalem ke la chep ngai haulo te chu an ho khoma te chuan Ruhro te chu anin zum khom tan le ta ane theologian tam tak te zirmi te le aring tu te chuan he thil thleng hi Ezekiel bung som thum pasarina ti fam kim na ni in an ngai khati hun lai dei to tang khan Israel chu bei ania melma in an huala room thai reng an nia tun thleng po hian hala danglam chuang lo adanglam lo mai ni lovin azual tol zo kane kum sang kha zuko somli pariat kha chuan Israel chu thale rang mai alania ma se boina chuan thiam sang tak nein tui thei ram ven himna le thil dang tam taka po an chung nung hle towa kum zabi engomazat lo ti to zol nei ten Pathian thu an zia thin na Hebrai tong po tun a chuan mi makta dui chuang in an mang le towa hei hi tong che khata ni mai lowa thil om le thleng ngei to ma se hun engama chen lo thi to si alo nun thar le na ane Isaiah hrilhlawkna po aron thleng dika thaler le ram ro chu lo manga ram kol vel bul chu li angin apar bulang ma se Ezekiel chuan chong thumina muloka Ruhro fuan khom le na taksa ruang am siam that le nun na tho thok lu te Israel chuan heng chong thum jinga chong ni te hi an ti lo tling to a ama sabera chuan an rama an ho khoma adota chuan Ruhro chu ti sai na tuama chumi na entir chu an ram in rel bol na siam that le ti chak ania ma se Pathian nun na tho an la dong ri tat lo tharau lama tuai thar na chu tun huna hian Israel chu tharau lama siam thar alani theiri lo ni na langa a chan chu atam zokin Mesia chu an lapom thei lo ni tam tak chuan rin na an nei thowa tam takin an ring lo bok ma se hun rei tak liam to khan hrilhlawkna thutiam ro pui takalo om to a tharau thiang hlim sur tirin a hlomin siam thar le na an chang do na ne Pentecost masabera chuan zirtir te jinga tharau thiang hlim aron thlenga kum khua ta na history aron te dang lama zol nei ten an lo soi to ngin Pentecost dang le a chuan mi pakhat chau emo tlem te tan chau ni lovin rampuma mi zong te tan a lo thlengang chu hun chu a lo thlen huna chuan mei al na satakin khobela tua mang mai na daranga nun na tho chuan Ruhro chu kai tho le do na ne Ezekiel na hrilhlawkna khan Hebrai tong ruak ti amanga chu Pathian tho emo Pathian tharau ti na ane hei hian poimo na takania Pathian tharau chu ami te jinga a cheng le don ti chiang tu ane tin hei hi ala thleng fam kim lowa Israel mi te chuan rama an ho khoma ruam chu ruak to lowa nima se Pathian tho chu an jinga ala ron om ri lo ane zona pakhatom ta engtika nge Israel chuan nun na tho adonang an thin lung tinung thar le tu tur hrilhlawkna Inlarna na lo sei chu he zona chana hretur chuan Ezekiel hrilhlawkna pi alam kan enangaya ama chau hi mulok tu ani lowa hrilhlawkna sang auma kumzabi masalam dei to khan Jeremiah chuan hetiang hian hrilhlawkna alo soya an rilruwa kadanga an thinlunga ka ziak bokang ke hian Pathian kanianga an ni chu kami ten niang Zoel point thilro pui takalo puang chuak boka mi zong chunga ka tharau ka leanga in fanu in fapa ten ka thu an thrilang in upa ten mumanga an manganga in tlangwal ten Inlarna te an muang zol nei jinga soilang chiang thei ber Zakaria chuan hun lo lakal tura chuan Israel mi puiten Mesia an mu fia huna an thin lung a ke som tur thu asoya
Davida chung te le Jerusalem a cheng te chu lai nat na le mi du sak theina thin lungin ka ti khatanga an chuna chu min enanga fanei chun su nang le fatir fapa su nang main an lung chele ang kum zabi aliam le nuwa tirko pola chuan ale khathon bung thum zeta chuan du sak takin romi te tan asoya hriat fia phak rual lo chu chiang takin asoi fia zentel te an tel kim ma chu Israel mi then khat te chunga cholol na halo thleng re ni ti hi chumi huna chuan ani Israel mi zong chan dam an ni don ni hei hi apoimo lai ber chuani tuna chuan Israel te chuan rama an kir towa Ruhro te chuan om khom towa ti rol te po siam thar ani towa pathian tho chi an ngak to ni chu chuan hnung ber tur ani chin chiana mai ani lawanga atak ani don ani ram puma han than har huna chuan thil adang lam hle dona tin hun top lo thleng tur chung changa hrilhlawkna halo om to te a pholang don ani tharau lama harna lo thleng tura chuan pathian chuan an thin lung a tuai tharanga tin thlan bik te chu a chin chia don ani thupuan bung sarina chuan top na ni tur chu chiang takin na tar langa pathian chuan Israel nam som panhi tangin chia lo nuai khat sin li sang li a thlang chuakanga a chin chia vekang ro rel na ni a hrilhlawkna a lo thin dik theinan he tiang hi ania Israel fa nam som le panhi jing mi an chin chia zat chu mi nuai khat le singli le sangli an ni ti an soi ka ria hei hi khoyamo tanga number la khom chin chia na ta na man mai ani lowa thupuan chuan Israel nam tina tangin mi sing khat sang ni zel thlan chuan ni ang ti soya chung te chu thim lo thleng tura ta na eng chi tura thlan mirin om te an ne heng chin chia bik te hi Israel mi pathian thlan bik te ni in khovel boi nuai kara a thudik puang chuak tu tur te an ne totoro talori khuna chuan chin chia na te om to lo huna mihring ten threm na an hmachon huna chuan chung mi nuai khat sin li sang li te chu chanchin tha Isu hi Mesia ani ti thu cha puang chuak turin an ding chuakanga Israel mi te hne na chau ni lovin ram zong hne na puan ani yang hei hi hremna torna na satakara po pathianin ami te a thei ngil lo ti nem nge na nung ber ani anga khovel pum chandam turin man ruwa mang do na ni a chan chu Israel ti tur chu an ram lama kir le mai ani lova pathian thin lunga kir le ani a to pa chuan an ni na anga ko an ni fo to angin ram zong tieng tu an ni ang isuan chiang takin asoya ti chuan theipui kung dan atang hian zir turun nei aji ka lo nova na aron chu chuan nipui a thodon ti in hrethin Israel chu theipui kung kha nia ti chuan zol nei te sana chu kum sang ka ko somli pariata anna alo chu tan atang khan ain khong ri tan ta ni ma se thil dang alom cheu Israel mi te chuan rama an le mai ani lowa khovela buaina chuan hun pui berania khovel mit fukron na ani bok Jerusalem che vela boru ka so san le indona au ma piang in khovel pum mai chuan an ngai ven em a chan chu Israel chunga thil thleng chuan khovel pum ang hong zel ani hei po hi hrilhlawk lo ni to Jerusalem chu avela mi te tluk chiat nan tok tara ka siamang Ezekiel Inlarna chu tun thlengin ala thleng kim lowa Israel mi te an kir towa ruam chu ruak to lo ma se pathian tharau chu ami te jinga a chen ala ngaia Ruhro Ruam Inlarna chu hrilhlawkna kalkong ko mu tu le Israel ram tundin le tur thu hrilhlawkna nia nima se hei hi atop na ani lowa a hnu loka chuan Ezekiel chuan thu puan dang adong le a hemi tum hi chuan siam that chung chang ani to lo indona ani indona chung chang hrilhlawkna chu zol nei chuan ram anga Israel aron pian chuale hnuwa thil thleng tur Inlarna hara phlak tak top na ni ne na in kung kai chu hmuwa hruai tu ro pui tak a hming goka Magog lal ram fapa chu lo chuaka ram dang nen thok howa Israel doron turin ma ala
man lai Israel ni lo siam tar to Israel chu heta tang rual pola ram ming hi en tir na ni lo wa atak tak ani Persia tuna Iran Kus tuna Sudan Put tuna Libya Gomer and Togama tuna Turkey te an ne heng ram te hi chim mar le chaklam tang te in to khomin Jerusalem chuan bitumang Ezekiel khan hemi chung chang hi in run na ang chawin a soilok lowa pathian in rol na tur thil ane pathian nge in ti hian a soya I khabe anga kuain ka kuayang chia karam chu karun ti rang che nam tin in tu nge kani an huwa ka thiang lim jia alan theinan he in be na hi ama ain pholan theinan pathian chuan arem ti ti riat theya in dona pa ngai ang nilovin shrem na aniang Gog ale athurwal puiten an be tan don chia chuan na takin li rang hi ngang ti in Ezekiel chuan min rila tlang te chu ake somanga sipai te po chu anin hai anga an mani le an mani anin be anga meile lung salutuk eng phut te chu wana tang nan lo ta ang Israel chu ama main en veng lo anga pathian in veng ang ti chuan nam tin huwa karo pui zia le thiang hlim zia ka tilang anga ke hilal pa chu kani tian riang ti in asoi ane mase he in dona mutu om chun chu Ezekiel ani kum zabidang aliam nuwa zol nei Zakaria chuan kil rang atangina rilfia Jerusalem be turin nam tin reng an ron kho manga khopui chuan langa in te an ti chevekang tin lalpa chu alo thokanga Indonesia a che thinda nangin chung nam te chu ron beyang asoi zum zela chuminia chuan Jerusalem chaklam olive tanga adingang Zakaria hian tu chung change asoi an lo hnol to Mesia an chun to le an khen be nu ma se lal anga ron kal le tur chung chang ani thupuan bungsom nia tirko johana chuan kum zaruk nuwa chu mel ma chu aron tar lang velea a mingai tho Gog le Magog chu nam te chu atop na tan an hel lenga mithiang lim te kem chuan hual velanga pathian mi te ti chia tan tumang ma se in be na tak tak thleng lawang pathian in mei aron tiranga akang ralang pathian ruam man na chu adang lam ngai lowa a hlo tin nan Israel chu alai muwa alom renga Israel chu ram narana ni lowa pathian thil ruam man ro pui tak tak te in tan na do san ani tin chung ruam man na te ti pui thlin na mun tur ani bok Israel nam ti dar an ni tur thu kha hrilhlawkna ni a an rama an le tur po hrilhlawkna ni anin hlom khom le tur te le an than har le tur thu te eng kim soilok vek ani indona nunung bera chuan ram zong in Israel an dorun huna pathian chuan a thil ti theina mangin a chang le don ani Israel hi hrilhlawkna sana ani a Mesia hnol ani na mun ni in crossa khai kan ani a herama tho hian lal angin aron le don ani thil thleng eng po in room thaina tin reng le in dona zong te chu hrilhlawkna thlen dik zel na an ni thupon chuan aron hnem meta Jerusalem chu bitum ani anga chandam na nunung thlen na mun ani bokang Paul te Peter te Johanna te Ezekiel te Zakaria te an vai hian Mesia local le tur thu hi an poma pathian mi te an rama an le nuwa chuan hrilhlawkna sana chu virtir tan ani ta a chu wang chuan ram hrang te Israel ma chon tura anin tlar huna chuan top na ni a thlengang ti chu ngai tha chi ani haulawang a chan chu eng kim zia ani a chung chu alaron thleng ngei don ani isuan heti hian a soya chung thil chu alo thlen chuan en choula dak chuakang chu in tlan na chu alo hnai ta ani voina chuan a ma hrilhlawkna thleng theilo tura ngai thin chu aron lang chho ta zela an rama Judami te an kir le te nam tong ta na Hebrai aron nung thar le te tin tharawa an har thar le na te le Israel do dal tura mel ma in tel kho mang te hei hi thilin tong fu mai an ni lo Bible hi le khabului an ni lowa map sana vaukha na le thu tiam tin reng ziana bu ani hrilhlawkna pakhat a thlen dika piangin
sana chuan ban vain tawp na ni kan hnai zel ani mahse tuna chuan ala tawp mai lo a pawimawh lai ber mai chu kan ngak mek a thlarau nun na thaw chu a rawn thlen hunah chuan kang mai angin ram tina a darang tawp na ni chinchiahna ani anga chuti rualin thil thar bul ṭanna pawh ani bawk ang tunah chuan heng hrilhlawkna lo thleng le zel tur te hi a din rem dik mek zela tawp na ni kan hnai tawh hle ani